Hming maksak leh danglam te, tun tum chu hming mak leh danglam tawi tak tak te, sei tak tak te leh lam harsa tak tak, a spelling tur tak ngial pawh ngaihtuah tham tak tak te bakah hming atana sak phal lo te ngaithlain i han en ho teh ang u. Hming thenkhat te phei hi chu a lam ringawt pawh harsa tak tak te an nih vangin screen lamah tih lan a ni ang. Hming thenkhat mi tena an sak emaw an put emaw court lamina an phal sak lo te han awm ngawt te hi thil mak leh danglam tak zawng a tling ngei e. Hming chungchanga court hial a inrawlh te hi a danglam ngawt mai. Hming danglam tak tak leh sei bik tak tak te tunah hian khan thur chhuak a ni a. Mizote zingah pawh hming danglam tak tak pu leh hming sei tak tak nei te pawh kan awm nual a, chungte pawh chu rawn pho lan tel tum a ni a, tu pawi kan sawi lo turah inngai ta ila. Hming ni awm tur pawh mawi lo, mak leh danglam tak pu te pawh an awm nual a, chutih laiin an hming tak, an lai ah hming atana sak sak nei lo, inko fiamna emaw, inko duatna emaw pu hlen ta zawk te leh larpui ta zawk te pawh an awm nual bawk a ni. A hmasa ber atan chuan khawpui hming sei ber ber te hi han tarlang ta ila. Mizote zingah hian Thailand khawpui Bangkok hming hrim hrim hi a mikhual lo hle a, amaherawh chu a hming tluan hria erawh hi chu kan awm tam awm lo khawp mai. A hriatte pawhin en lovin an sawi chhuak thiam kher awm lo ve. Khiangawi te awmna ram hian khawpui hming tur hian duh sei em a, mi nawlpui tan han hriat reng leh chhinchhiah reng te pawh a harsat pha a nih hi. Screen lamah hian tar chhuah a ni a, mahni lo chhiar ve mai chi. Hawrawp 168 lai a ni a, paragraph khat a tling zan mai. A hming hi sap ṭawng zawngin an tarlang ve hrim hrim ta ila, City of Angels, Great City of the Eternal Jewel, Magnificent City of the Nine Gems, Seat of the King, City of Royal Palaces, Home of the Incarnate Gods Erected by Visvakarman at Indra Behest tih a ni deuh duah mai. Thailand hi Hindu lalram a lo ni tawh thin bawk a, a hmingah pawh Hinduism leh Hindu pathian a lang nawk mai. Bangkok tih hi an tual chhung tawnga Bang Makok tih atanga lak niin an sawi a. Bang tih hi thingtlang emaw district emaw sawina a ni a, Makok tih hi theite a ni thung a. Tichuan Bang leh Makok chu la dunin Bangkok tih a rawn ni ta a, a awmzia chu Village of Wild Plum, ram theite khua tihna a nih chu. Hetih lai hian Thai mi tam ber te chuanin Krak Thep tia sawi hi an thlang zawk thung a, hei hi a awmzia chu City of Angels, Angel te khawpui tihna a ni thung. A dawtah chuan America khawpui pakhat, khawvel hua pawh khawpui lar ber tih thei hial tur, nuam tawlna chi tinreng awmna, zanlai leh zanreh neih lo, nawmchenna khawpui, Pathian tih lo chu engkim a awm tih hial tur, California khawpui LA tia sawi hlawh zawk Los Angeles hi a ni a. Spanish hovin an awp hun lai kum 1969 an din kha niin he khua an din thar hi mi 44 in kum 1971 atang khan an luah tan ta a. Tichuan hun lo kal zelin khawpui lian takah a rawn chang ta a ni. Khati hun laia Spanish Governor khan he khaw hming atan hian hming danglam bik tak leh sei tak phuah a duh ta tlat mai a. Tichuan hawrawp 58 zet nei turin a Spanish tawngin El Pueblo de Nuestro Senora la Reina del de Los Angeles del Rayo de Portoncula tiin a phuah a. Chu chu awmzia chu The Town of Our Lady, the Queen of the Angels of Portoncula River a ni. Spanish ho hi Catholic ru tak an ni tih chu kan hre tlang awm e. He khawpui hming pawh hian Catholic rim a nam khawp mai. A hming an phuah chhan, a hming ina a put han ngaihtuah chuan tuna awm dan, a hming than dan nen hian mil lo khawp mai a. He khawpui hi The Angels tia sawi leh ko duhtu tam tak an awm ve bawk a. Khawvela khaw hming sei ber ber te pahniha hian angel te tih an hmingah awm ve ve bakah chu ngei chu kohna atana an duh ber ber te an ni ve ve tlat ni. Hmun hming sei tak tak dang te han en let zel ta ila, Guinness World Record in hmun hming sei ber nia chhinchhiah chu South Island, New Zealand a tlang nge Mualpawng kan tih zawk dawn hill pakhat hming hi a ni a. Eng hnam tawng pawh hi a famkim vek thei lo a, tunah pawh hill tih lelin a thuhmal hran Mizo hian kan nei lem lo niin a lang a. Tlang han ti dawn ila a dik kim chiah si lo, Mualpawng han emaw han ti leh dawn ila a dik famkim chuang bawk si lo. Jeff-a dictionary lamah chuan tlang kawng chho tiin a indah a, chu pawh chuan hill nihna dik tak chu a phawk chhuak zo chuang si lo a. Tlang han tih tur em em ni si lo, Mualpawng satliah ni chuang bawk si lo hi mitthla chuan a lang mai awm e. He mualdung hming hi a sei lutuk a, a tlawhtute tan a hming lam emaw, chhiar emaw awlsam zawk nan hla angin a thluk an siam a, a sakin an sa ta zawk mai thin a ni. Taumata whakatangi hanga koata matia poukai whenua ki tana tahu. A hming hi Maori tawng a ni a, hawrawp 85 zet niin a sap tawng ang zawng chuan The Summit Where Tamatea, The Man With Big Knees Who Slide Climbed and Swallows Mountain, Play His Flute niin awmzia chu Tamatea khup lawka a tawlh a, a lawn a, tlangte dawlhtuin a phenglawng a tumna tlang chhip zum tihna a ni. A tawi zawng leh awlsam zawngin Te Taumata tiin an sawi mai thin. Hmun hming sei pahnihna chu Anglesey, UK a mi hi a ni a. Llanfair Pwllgwyngyll, Gogerrill, Llwynrobwy, Llantysilio, Go Go Goch. Any more passengers for Llanfair Pwllgwyngyll, Gogerrill, Llwynrobwy, Llantysilio, Go Go Goch? Video kan hmuh ang hian bus conductor hian hetiang hian nal zetin han lam mah se khawvel mihring tam zawk chuan a hming an ziak hi en reng chung pawhin kan chhiar bah viau ngeiin a rinawm. Llanfair Pwllgwyngyll Gwag. From Llanfair Pwllgwyngyll Gogerrig Llwynrobwll Llantysilio Go Go Goch. He video a weather reporter pawh hi heti lai vel ami nia a tet lai atanga lo lam thang tawh a ni lo a nih ngat chuan a inzir nasa ve hle ngeiin a rinawm. Llanfair Pwllgwyngyll Gogerrig Llwynrobwll Llantysilio Go Go Go. Exam dawnah Asoka was Asoka was ti nawn tlut tlut thin tan chuan by heart a harsa ve fu mai thei. Llanfair Pwllgwyngyll Gogerrig Llwynrobwll Llantysilio Go Go Goch. It's not the original name of the village. In the 1860s, the name was contrived by the local cobbler and it was meant to bring in people and tourists. The name means places within the village. Uh, you've got the Church Mary in the hollow of the White Hazel near to the rapid whirlpools and the Church of Tysilio and the Red Caves. So let's say you want to mail a letter. Do you have to write the whole names? You could, but you'd have to write very small. Or you could use a shortened version, which is the first 20 letters. Does the name fit on your jersey? It does, and it's the longest name of any football team in the world. Llanfair Pwllgwyngyll Gogerrig Llwynrobwll Llantysilio Go Go Go. Llanfair Pwllgwyngyll Gogerrig Llwynrobwll Llantysilio Go Go Go. Wow. Llanfair Pwllgwyngyll Gogerrig Llwynrobwll Llantysilio Go Go Goch. Llanfair Pwllgwyngyll Gogerrig Llwynrobwll Llantysilio Go Go Goch. An thluak a bei nghet tawhin an leiliah a cham tawh tlat avangin heng tual chhung mite hi chuan lam harsa an ti lem lo khawp mai a. Khawvel hmun danga mite tan zawng a zir a zir tham a tling ve chiang khawp mai. A hming hi Welsh tawnga phuah a ni a, a hawrawp pawh a dangdai khawp mai. El ringawt pawh hi a zawnin a indawtin pali ngawt a awm a, a hre thang lo tan chuan a lam dan tur pawh a hriat lo thei khawp ang. Kan tana rawp min duan chhuah saktute te pawh kha Welsh mite bawk hi an ni a, he khaw hming chanchin ka hriat hnu atang hian kan tawng Mizo tawngah chaw dah tel nachang an hriat mai chhan tur awm ang te pawh kha hrethiam deuh ruakin ka inhria. A chhan chu Welsh tawngah hian C leh H dah dun chaw tia kan sawi ang hi an hawrawpah an lo nei sa ve reng tawh vang a ni. He chaw hi hawrawp pakhat angin an dah bawk a. Chaw bakah hian L pahnih dah dun pawh hi hawrawp pakhat ang bawkin an chhiar leh a, chuti nih chuan he khaw hminga hawrawp 58 zet a awm nia sawi pawh hi hawrawp 51 awm anga ngaih theih a ni zawk dawn tihna a nih chu. He khaw hming hi UK mai ni lo, Europe khawmualpui pumpuiah khaw hming sei ber nihna hautu a ni a, he khaw hming hi khaw chhunga hmun pakhat atanga lak niin chumi hmun be chhana phuah chhuah chu a ni a, a sap tawng chuan The Church of Mary in the hollow of the White Hazel near the fierce whirlpool and the Church of Tysilio by the Great Cave tih a ni deuh duah mai. Tual chhung mite chuan a tuai zawngin Llanfair PG tiin an sawi mai thin. Lake Chargagagog Manchaugagog Chaubunagungamaug. A pathumna hi dil hming a ni a, hming nei tham dil te awmna hmun hian a dil hming ang hi an pu ve deuh nghal zel tlangpui a. He dil Massachusetts, America mi ah pawh hian hawrawp 45 zet zuk awm a. A hming hi he rama cheng hmasa native mi Nipmuc ho tawng a ni a. Keini ang duang tan chuan lam thiam chi zia zang a ni leh ta lo. Sap tawnga awmzia dik tak chu Fishing place at the boundary, neutral meeting ground tiin an let a. A sap tawnga awmzia dik tak chu You fish on your side, I fish on my side and no one fishes in the middle tih niin chu chu awmzia chu i lamah sangha man la, ka lamah ka in ka man anga a laiah tumahin an man tur a ni lo tihna a ni. A tawi zawngin Lake Chaubunda Gunga Mak tiin an sawi mai thin. Webster tia hriat leh sawi lar a ni bawk a, tualchhung mite hi chuan lam an harsat lem lo khawp mai. A 45 letter Native American name. Lake. Chagagagag man Chagag Agag Chabun Agung Gamag has one of the world's longest place names and simply call it Lake Webster. He dil hi Webster tia hriat leh sawi lar a ni bawk. This is a very long lake name, a lake also known as Webster Lake, a lake in the town of Webster, Massachusetts. We might as well just call it Webster Lake. Chagangangag Manchagagag Chabanagangamag is how it's said. Did you get it? Let's break it down to make it easier. Chagagagag Manchagagag Chabanagangamag Lake in the United States. Hmun hming, khaw hming sei tak tak dang hi a tam khawp mai a. He Canada rama khaw hming hmun hming pawh hi sei khawp mai. Hei pawh hi dil hming ve tho a ni a, lam pawh a harsa khawp mai. Heng khualzin mi hrang hrang te pawh hi an lam tir thin a, an lam hlei thei lo chu niin a lang. Canada also has one of the world's longest names coming in at 31 letters. Pekwak Namai Koskowas I Koskowas. Pekwach Namai Koskwaska. The native pronunciation is Pesquatch Namesik Kesuebenik. It's the name of a lake in Manitoba. It means where the wild trout are caught by fishing with hooks. Canada hmun hming pawh hi dil hming tho a ni a, native a rama a mi chengte tawng an phuah a ni. Khua leh hmun hming sei tak tak te heti hian screen lamah kan tarlang mek a, heng te hi sei tak tak niin lam harsa tak tak te pawh an ni. Mahniin lo hriat ve hrim hrim nan hriat zauhna atan lo en ve ta ila, mahniin hi an chhiar ve chhin teh ang u. Heng lo pawh hi he khawvelah hian hmun hming sei tak tak dang a tam khawp ma, sei chhuah leh tar chhuah vek sian chi rual pawh an ni lo. Khawvela rail station hming sei ber leh tawi ber te pahnih hi India rama awm ve ve an ni a, chungte chu. Venkatanarasimhan Raju Varipeta tih leh IB tih te hi an ni. Hmun hming lam chu kalsan rih ta ila, mihring hming, mimal hming sei tak tak te han tar chhuak ve leh ta ila. Guinness World Record a mimal hming nei sei ber chu mihang hmeichhe naupang Jamie hi a ni a, a hmingah hian hawrawp 1190 zet zukawm a. A middle name ringawt pawh hi mi tam zawk hming aiin a sei awm e. Hawrawp 38 lai al tling a ni. Inkawmna atana hman chi zia zang a ni lo bawk a, Jamie tiin an ko ta zawk a ni. It's Roshandy Antonishan Vishan Kishan Simon Drusha Linda Shirkarne Ronquel Ninja Shamika Shaneta Mika Shawahi Viansha Kani Satsan Janish Marne Kunsan Kanisha Devon Yvonne Latani Sivan Tay Pranki Salaviva Zanfisa Justin Sujave Loye Ves Sparkme Sandra Kate Kati Vishon Olive Kisha Lisa Nancy Shots Mcmone Lisa. My middle name is Kunyan Scott. Your middle name. A hming a sawi na lamah hian a thawk a cham lo chauh niin a lang hial mai. Jemmy hming hi a sei chu thuhran keini hriat ve lo tawng a ni zui bawk si a, lam rik ringawt pawh hi a harsa nang iang mai a. Khawvela hming sei ber nihna bakah birth certificate nei sei ber nihna hautu a ni a, a birth certificate hi fit khat leh a chanve zet a sei a ni. Hetianga hming sei chung chuang tak a neih chhan nia a nuin a sawi dan chuan eng emaw kawng zawng taka world record break tumna hi a nei ve hrim hrim avangin chumi a chuang ngei turin mi dangte nei ve miah lo hming danglam bik tak chu a fanu hming atana phuah hi a duh phah ta a, tichuan he hming hi a fanu hming atana sa ta a ni. A hming hi a zir a zir tham a tling bawk a, Zemi pawh hian a naupan lai atangin a hming hi a zir thin a, chumi atan chuan a nuin Zemi hming chu tape recorder ah a khung a, chu chu a ngaihthlak nawn tir tlut tlut ta thin a ni. Hetianga hming sei danglam tak a nei chungchangah miten zawhna an zawhnaah chuan Zemi hian a hming hi a ngaihnat hle thu a sawi. Hming nei sei lamah chuan Hawaii mite hi a tlangpui a nawlpui anga lak chuan an nei sei ber awm e. Healani Ikaika o Kuakini Makaio. Tanaia Kapua Lehua o na Pali Kahila Kaala. Kuike o Kalani a Ali Kumakani Kamakea o Heala. Kani o na Hoku o na Lani Ken Takeuchi. Actually means heavenly man of the stars. A tlangpuiin mitin hming hi a sei deuh vek a tih thei zawk awm hial mai. Hming sei kan sawi ta. Hming seiah chuan he Filipino, Philippine, mi hi a hming a sei khawp mai. Adi, My name is Miriam de Rariba, Mariana, Camila, Margarita, Gonzales, Magnolia, Imelda, Romualdez, Marcos, Aquino, Honasan, Ramos, Enrile, Cojuangco, Salonga, D. Binencia, Laksamana, Defensor, Santiago, Estrada, Abandonada. In shortcut, Serapin, Serape, Melinda, Milani, Mariposa, Bikina, Magnolia, Maria Leonora, Teresa, Vanessa, Catar, Carbinia, Dorina, Divina, Valencia, Cunita, Concepcion, Sindanya, Estrella, Agbayani, Baybarin, Casarin, Kosyap, Divinin. Alias Puyusa, Pata, Papakilot, Pamaya, Palata, Pasuksok, Panganga, Pagimasan, Plaza, Prandalanog, Iting Pusa, Puyusa. Alias Sariwa, Sariwakwak, Uwak, Iwakawak, Prandalanog, Iting Uwak, Panikitarlak. I live in Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Abra, Bulacan, Cavite, Las Piñas, Metro Manila, Tawi-Tawi, Romblon, Isabela, Cagayan Valley, Abra, Sorsogon, Baguio City. My work, barbero, abogado, inhinyero, maestro, doctor, nurse, pasyente, piloto, announcer, producer, tendera, waitress, hostess, security guard, labandera. A sei chu thuhran a la danglam em em zui leh nghal. Profession kan ti dawn nge, eizawnna lam ang chi leh nihna title ang chi te pawh a hmingah hian a awm tel teuh mai a, thil danglam tak zawng a ni. Hming sei leh danglam lamah hian mihang Negro ho hian an thawh hlawk khawp mai. He pa hming pawh hian a zawt tupa a ti beidawng hial zawk niin a lang. So what is your name? My name? Yes, your name. My name na Ovuvue-vue-vue Enyetuenwe-vue Ugbemugwem Osas. I mean, what is your name, your name, your name? Na my name I call for you na. Call it again. Ovuvue-vue-vue Enyetuenwe-vue Ugbemugwem Osas. Spell am. I no fit spell am o. Ah ah, no be your name? I no fit spell am. If you, you, you know say we no go school na, if you fit help me spell am. Okay, No, no okay. wahala. Oya, call am again, make I help you spell am. Ovuvue-vue-vue Enyetuenwe-vue Ugbemugwem Osas. Jesus. Vuvue-vue-vue Enyetuenwe-vue Ugbemugwem Osas. Where I wan start from? Simple, it is very simple now. Where, where, where I wan start from? Why you dey ah, why you dey cry now? Eh? Call am again. My name dey make you cry. Call am again. How many times I go call the name for you now? The person wey spell am before say e dey very easy. You wicked. Ordinary evuvue-vue-vue Enyetuenwe-vue Ugbem. Leave my camera. A hming putu lain hetianga a zawt nawn fo sek hi a ngaithiam lo lek lek zawk niin a lang hial zawk a. Hepa a hming pawh hian a zawt tupa a ti beidawng zawk hial a nih hi. A hming putu lain hetianga a zawt nawn fo hi a ngaithiam lo lek lek te pawh niin a lang. Hming sei leh danglam sawi chuan he mihang naupang hming hi telh mai phal chi rual a ni lo. A zawttu hian a zawt zing mah mah a ti deuh nge thinrim Uvin lam pawla a hming sawian chhangte hi a nuihzat thlak dawn zawk hial mai. My name na Kwaza Waza Kwakwi Kwala Kwaza Zabulaza. What? Chai, you fit spell am? I no fit spell am. Abeg, abeg, wetin be your name again? Call am again, wetin be your name? I say, my name na Kwaza Waza Kwakwi Kwala Kwaza Zabulaza. Jesus! How you come dey spell am? For school, I no dey write name for my book o. Even for my even for my test, I no dey write name. My exam go sef, I no fit write name. Everybody wey dey my school, they no they no fit spell my name. My mama and papa go sef, they no fit spell my name. Jesus! Chai! Papa leave me this name. Jesus. Let me spell am, me I no fit spell am. Chai! How dem go come sing happy birthday for you? Hey! Wetin be your name? Wetin you dey do here since? Na this man dey ask me wetin be my How dey follow am talk? Abeg, wetin be im name? Na im name na Kwazalaza Kwatikwala Kwaza Tabulaza. Jesus! Get out! Get out! A hming hi lamri ka harsa chu thuhran a lai laklawh laiah kiai deuh suk chunga sawi ngai hi a mak danglam tak zet zet a. A zawt upa hian a hming a sawi hi a man fuh hlei thei lo avangin a spell thiam em tiin a zawt ta ngawt a. He naupang lah hian ka spell thiam lo tia changin sikul lamah pawh zirlai buah te ka hming ka ziak ngai lo, test kan nei pawhin ka ziak ngai lo va, exam na pawh ka ziak ngai lo a la han ti zui. Sawi chhunzawmin kan sikulah tumahin ka hming spelling hi an hre lo a, ka nu leh pa te ngei pawhin an hre lo tiin a chhang zui a ni. A mak bawk a, a zawt tupa hian i birthday a lo thlen hunah engtin nge birthday hla an sak sak ang che a ti chhuak ta hial a ni. Kohna tan a hming tluan chuan hman chi ni bik hek lo le. Mi pakhat hian a rawn ko ta ngei a, a rawn ko dan lah hi an harsa lei leng khawp a, kiai suk hmasak zel phawt a ngai dawn niin a lang. Hming mak sawi hi chuan mihang, midum bawk, Africa, Hadzabe hnam, sapel mite ho hi hmeithei chi an ni lo. An tawngah hian khawvel hmun dangin a kan nei loh click sound an tih ang chi hi an nei bik tlat a, an thumal thenkhat te hi chu click sound an tih tlak ri ang deuh hi an ni a, an ti ti thil an sawi te leh an hmingah te hian he ri hi a lo awm tel ve thin a, a danglamin nui te pawh an ti za lek lek thin a, chu mai bakah an ti ngaihnawm phah ang reng fu bawk. Iya iya. What about you? Gwandunya. Umanqayikuqila wana ipolelo nogogo eh. Polone onena fungfushi yeah. Umanqayikuqila and onena. Hming a bikin sap hming emaw hnam dang hming te hi mawi kan tiin kan lo insa nasa ve hle a. Tam tak phei hi chuan kan nu leh pa te emaw kan hming min sak sak tu tena min sak sak pawh ni miah lo mahniin mahni a lo insa tam mai te pawh kan awm. Mahse heng hming kan hman te hian awmze dang Duhawm lo tak a tha lo lam entir te pawh hi a lo nei ve thin a, chung zinga thenkhat te chu han en ta ila, heng hming te hi kan lo pu ve hlawm em tih kan ngaihtuah nghal dawn nia. A hmasa ber atan chuan Thora, Thora tih hi hming mawi nia ngaih niin mi tam tak hianin an pu thin a. He hming awmzia ber hi chu Thunder Goddess tihna a ni a, chu chu Mizo tawng chuanin Khawpui ri Pathian nu emaw Triat Pathian nu tihna a ni. Saska tih te pawh hi kan awm thin, hei pawh hi awmzia chu chemte tihna mai a ni. Thana, thihna, Mara, kha, Bible ah pawh hei chu kan hmuh kha. Deianira, mahni pasalte tichhetu. Heng lo pawh hi awmze duh awm lo tak tak nei hming atana hman tam tak dang a awm. Khawthlang lam mingo ho khuan thil zir leh chhinchhiah vel te hi an hrat bawk a, mimal hming atana sak danglam deuh deuh te nia an sawi an chhinchhiah te chu Adolf, hei hi mi sing sarih leh sangaiin an pu a, Pikul, mi sing khatin keini ngaihah chuan chawhmeh emaw sehmeh atan chauh a tlak a ni si a. Thanos, mi sanga laiin an pu a, Baby Boy, mi sanghnihin an pu, Doc, ui han tih tawp mai hi mi sangkhat leh zaruk-in an pu a, Shrek, a film chu hmuhnawm, hming atan erawh a duhawm lem lo, hei pawh hi mi 434 in an pu ni. LOL, lol kan ti dawn mi, internet kan han hmelhriat tan a, Chatting lam te kan han ching chho a, a hnuah sms te kan uar chho zel a, social media lamah te pawh kan hman uar chho tak zel. LOL tih hi mi 158 zetin an pu ni. I am keimah tih ringawt hi mi 105 in an pu a, hetiang hming pu ho te hi han ko dawn ta ila kan nuih chhuah zel a rinawm. Florida Boy tih hi mi pahnihin an pu bawk. Sap ho hming inphuah duh dan hi a mak a ni. Thenkhat hmingah lah number te a awm thul. Dam chhunga put atana iai awm tak tak a tam fu ta ve ang. Hming thenkhat te phei hi chu tarkun khup bia an dam a nih phei chuan an la duh lo ve khawp ang le. America rawlthar pakhat Josh Garrett-a ni thin chuanin dan ang ngeiin a hming a thlak a, he a hming a thlakna pawh hi Ram thenkhatah chuan mihring hming atana sak leh put phal lo a lo ni tlat leh nghal. A hming atana duh, a hming a thlakna atana a hman hi han en ta ila. A hming atana duh, a hming thlakna atana hman hi han en hian super hero ho hi a ngaisang hle a ni ang tih a hriat thei mai. Super hero hming anga put duh avanga lo thlak pawh ni se, hming pakhat mai ni lo, hetia super hero ho hming engemaw zat a han la khawm kher kher hi a danglam leh zual a, a sei phah hle bawk a ni. Roll thar mai a la ni a, khawi khawiah emaw, zirna in lamah emaw, ID card ah te emaw, driving licence lamah te pawh an hming hi ziah a la ngai dawn, a chuan a la ngai dei dawn a. A sei em avanga buaithlak mai beiah ID emaw, licence emaw endiktu lu chu a ti hai ve khawp ang. A lem emaw, a fiamthu mai mai emaw tih sak a awl dawn lutuk. Tum lo deuha police nena inchaltauh inbah buai a thul chang pawh awm ngei a rinawm. Hepa ang deuh hian kan mi ropuite hming la khawmin Chhura Na, Lalruanga, Keimi, Hlawndawhthanga, Samdala, Buizoa, Pawngvina, Lersia tih kan hming hi an thlak ve ta ila. Traffic police te hian kan driving licence chuan an pawm thei meuh ang em? Ram hming tawi tak tak te hi an awm ve a, khawvela ram hming tawi ber chu Africa a awm chat hi a ni a, hawrawp pali chauh awmna ram hming engemaw zat chu an awm ve ngei a, chungte chu kan tarlan tak chat bakah Togo, Mali, Oman, Iran, Iraq, Laos, Cuba, Fiji, Peru, Mali te an ni a, amaherawh chu chat hi a tawi ber anga sawi leh chhinchhiah a nih chhan chu lamrik khat chauh a nih vang hi a ni. What is the shortest place name in the world? Khaw hming tawi ber ber te nia an sawi te chu E, E a ni chiah lova hei E chunga chhun han awm U tiang deuha lam rik a ni a, hemi hi Scandivania tawng, Norse tawng atanga lak niin a awmzia chu lui tihna a ni mai a. He hming putu khua hi Norway ah a awm bakah Sweden lamah pawh a awm ve tho a. Sweden a mi phei hi chu thingtlang khawte reuh te mi zahnih bawr vel chauh chenna khua a ni nghe nghe. He an khaw hming avang hianin An khaw hming inziahna signboard chu tourist ho in ruk bo an ching hle mai a, an buai phah fo tih thu news lamah pawh a lang. O. Hei hi mi sawmkua pawh tling lo chenna khua Nebraska, US ah a awm bakah Sweden thingtlang khua mi sawmkua chaw chenna khaw hming a ni ve tho bawk. I. Hei hi China, Fujian province ah a awm. U. Pohnpei thliar kara khaw lian pangngai tak mi 22,289 zet an chenna khua a ni. G. Kayanja province, Burundi a mi a ni. Y, France hmar lamah leh Alaska, USA te he khaw hming pu hi an awm ve ve. Hawrawp pakhat chauh ni lo deuh. America khaw hming tawi tak tak dang te chu Alaska mi Ek khua te, West Virginia, Maine te leh Sot te, Arizona Azo te, South Dakota T te, I khua heng Alabama, North Carolina, Georgia leh Ohio ah te awm theuh te bakah Pennsylvania awm Iva te, Kentucky a awm Ep, Et, Us, Os leh Us te an ni a. Chu lo chu Estonia hian AA tih a awm ve bawk.